Ole helai kong kan tlan na hi Khawzawl road mana highway Hmar Khawzawl Aizawl tanga Phai road Khawzawl lamalu khania tuna hian he ta Khawzawl veng thar lamatangin Aizawl lampanin kan tlan pheita a kong mitam takinan zo vak to lo helai khua le chevel ina an zo zeu kha ani to dona ti chuan hemi kong hi kalve reng hi angai na chen om thowa helai kong heya hi chuan heta kon zar veng thara tanga kan phei chuan kon zar te tin heta highway po dona khan Phai vel kha apo phei thin khania helai kong po hi chei that ve reng hi chu angai don ani hetenin Aizawl tanga kan han tlan chawa Khawzawl lut pei talo he ta highway tlan chawa veng sang tanga Khawzawl lu khi anom nala hi om torewa wang hian helam hi anzo tamwak lawa amaro che veng chung kong ang vek angai kha ani thowa kon zar veng vel tan kha chon helai kong hemi kong hi zo lo thei lo kha ani thowa chuanin a kho chung kong ang tho kha dia chei that reng kha angai ve thowa ni tuna kan tlan china hi chuan pa ngai khop maya nakina tepo la siam zel tepo len kol chunjom chozel tepo ani tura chuan ngai tho ani ya tun ma kong pui khokar kong pui zo ber kha ani tho helai hi highway om ta ka hianin Phai kal turte tin Aizawl kal turte Khawzawl valut point he ta veng sanga chawa highway a tlan mai a kha an chak thina chuwang chuan helai kong hi kan han zo china Khawzawl lamatanga Aizawl lampan khan khi ta highway a kal lo khan tuna kan mu me ka hi chu kon zar veng hei vel khanata hemi thlang lo ka hian hemi thlang lo kong hi a Phai hun kha ani thamai dona hemi khua kan pel deuh chi hianin kong hi amam lo zeu kha om chhota thì hiện còn giờ kan han pel tha a kong te po hi han lai zau le ret selangin adum khop mai ani lo pon a kong a hi han le top zau thei deu ta selangin ti chuan Khawzawl direct taka kal tur tan po he ta kual talo khan ti hian direct takin nuam takin alu thei tho don ani highway an siam ta ka wanga kong han nu chon deuh thut ta hi u ve thina tin dul te atanga kol ku kan tiang chi te kol ku la tanga Khawzawl pan tur phei chuan tuna phei chuan mana kalna thina haran kal vak to lawanga pui lo a han chungchang a pui lo a khan highway kha a om alo po hal mai sia chu tiang te chu zel ta hetia Khawzawl han direct mai rem changa hianin hemi kong lui po hi han chei that zel te po atulna omani tian Phai an lu thanga ei kong hi alo nu chon mel ta dewa heng kong te hi
chiat deuh huna chuan han enkol chhun zawm chho zela kha a pawimawh na lai awm ve tlat ani Khawzawl aizawl tanga Khawzawl han kal tur te tan le he ta veng thar lam veng chhak lam kha chu he ta tangin alo hnai pawh ni theia veng thlang lam ti lampang han kal du tan khanin a that lo reng kha chon anuam lo ve a ti chuan hei phai ruam chu kan han pheia Tuisen phai phei vel kha alo chul de urup reng maya Kawng a hi fura phei chuan anuam te vak lo a hemi phai hitlem kan han tlan phei anga ti chuan highway kha kan po mai dona tian an tlan ve de urenga motor hi tlan ve de ureng ani thowa chuwang chu helai phei ve la hi phai phei ve la hi a chhezu lai chu ni mela heng te po hi thom that te po ngai viau ani thom that turin ruwa hmun na te po om vek to te po ani thei thowa amaro chu vui ni kan tlan to hei tu na hen ala chede oreng lat maya ti hian kanan tlan pe kong mam tak ni se chu kong tlan nuam lai ber kha ani shima ma pon ma chu hei ti hian cheta deuh reng maya ti mai langin siam loina om phei ta deuh reng maya chuwa chuan hemi Khawzawl va po pheina Kawng a hi mam takin han om ve selangin a zo tu te tan khanin anuam dona alun tho boxia tin alun le zual don thowa alo that phei chuan tlema lo that phei chuan a that vak lo chuan he ta hel zela kha highway han tan chawa kholu atanga lu thak da te kha anom na lai te kha alo om thita motor te tan phei chuan te hianin ngaran tlan phei zela atluan deuh tho hianin siam angai ve ni renovate kha ngai ve deuani hemi Kawng hi tun nuwa zel po Kawng poimawh ni chho zel selangin heta konzar phei khatlo konzar ve khatlo phei dona ti chuan heta tlan zelin veng thar tiang chuan Kawng pang ai kha ani thaw wang khanin han chei hnum han chei that chho zela kha a tha khopinarin omani hei phei thui ve nek maya highway va po ma deuh sia kha highway va po phei ma hret phai phei ve la kha ei tu na ri chuan a cheri khop maya motor dim deuh tan phei chuanin hela ma tlan lo maya kha anom zong na lai om tlat mai ni ti chuan hei te hian highway kha kan va po hei ta ni chu vel chu kan han soi mai ni chu tu na kan zo chho lai me ka hi Sai Junction nge ni ko ngo parot lam thlen chho ma deuh chu champhai atanga Chhak lam ne ta he ta tuivol kan thleng thata tuivol kan pel pheya sai tu lampanin kan phei zela khi lama tanga Chhak kan ni wangin chuan khalaya khanin tuivol kan pel pheya highway kha lai phei zela nia zau takin amar chu tu na kan zo lai mek hi chu lai mi alo ani ta ni man lai champhai road
dik tak ang khanin ala zima hei diak po diak thala khu em renga tiang chuan helai Kawng hi siam lovina ta chara tun thlengin siam lovina ta hi engema boi wang te po ani the engma gan threlo na in a Kawng hi a thui vak lo na ama se thala khu em a fura te hen a diak em maya chu tireng mai chu ni tun thleng hian heta apia loka hian Cycle Junction an tia kha heta Hmar road ngau palam kalna kha an siam ta Kawng peng ro pui tak tu na chuan khalai khan om to ni helai bor bulahi Junction bul bor vel tuivol kam vel hi siam tural chu la ni nge yanga ma se hemi ngai ngar ani na hi arei le to riau maya chung te chu kan han tan tanga kan han comment te la ni hei Khawzawl tak chu helai chon lo om le to apia lok so ngau parot lam kalna so ta Manipur lam road lam kalna kha alo omro maya mun moi takte an lo siam hei kho sang an lo ti langa khi e lại khian tiang chuan hei lo omro maya ro pui khop mai chu kan han cover vele lokani helai hi lai lam dar nga pel chho to heta sai tual le tuirini inkar vela kan la oma khai ni tatur ko la yang moi rio bai kan cover thate am tia tian highway kan tlan chara anuam thakop ba boruak po nuama Kawng po thakop mai tlai van kol eng tlai ni tatur borvel ina chun rui mai van vel lang khanin lunga ti leng lom le tia ti hianin ta tha char ta tuiri ni chhak deu dai la ni an tan tha zela hetianga ro sur thut le ni ron sale thu ta ko han thale thu ta te hian ko panglam atanga leitla hi om du khopa he kan mong hian chu tiang chuan lo om ngei maya tharlam tak mai kha ron om nuk ma he kan tan thak ma deu loka om anirin om hei hi ama chu tlan thein tlem an lo ti Phai ku ta khu trak po om ro khu trak leng bor velin an lo siam chi ani mai theya eng po ni se ko panga tanga lei nip ron la zau thina hi motor ne hianin in tong lo ram thin sela chu motora ton pal kha chuan chhil mai dona he chhil zeu om thin hi tunami po kha engma motorom lo lai takin aron tlafel der ti na ni mela khatiang kha om thei thin ni
fur lai chuan tlan phim khur tluk chu om lawa chu ti rual chuan khuarel chiat na hi chu mihringin kan threlok theilo amaro chu hetiang fur lai le khua ron en thuta fur lai a ro han sura khuan thale thut anga te hianin tlan phim khur em tur hi ani konga hianin driver te kan phim khur le ngai ome